kabial pa nen hian kan school kalna chuan kan lak veng renga ke hi cheerleader kania ani chu football khel thin kholian vaklawa kan nia ma se kan nun thlak danglam vek tu kan tonga chu kumsom pasari kan ni hian ka ngai hlau mai ka ngai ti chu Christmas live velin kan khria ani na chu ya min soma chu ta chuan ko manom lo maya chu baka ka period tak lo wangin tesla ka tha ang tin kan han tesa chu ta chuan ka lo gai ngai mai company chuan kan lungai ve a chan chu no pangte ve mai kan lan ni ve a ma se kan hmalam huna engpo thleng zel don se kan ma chhon dun zerang ti in kan in tiama chutia kan in tiam ta ka chuan ka thla muanga chung ko pa ngai tak kan din ve don nia ngai na ka nei ni ma se chutia ngai dan chu keima nga hang san na tok to te zong ngai dan ni thin ma se dik si lo ni fo keila kha thian te na ka ngai thu ko soya kholian lo takani kan ti to kha khuwa mi te chuan an kheta thu maya sex education lam hi kan zir ngai lova high school a po kan ho tu ten helam hoi khim hi an se ngai lo ma se agu kin kan ngai ven ve thum tho box ya school kal te chu anom lo tan maya min en dan chu adik no chho ta maya counselor ne na ka kala ka ma chhon tu bo ro tam tak chu poison taka ka ma chhon mai ngai thu soya a chan chu pumpel dan lo ni tuna chuan engwang nge me chadam takin naw titlak mai an du chan chu ka khathiam beta chu aya lung che thlak chu ka pumalian tel tela ka bel pa chu la tel maya tum kha chu nga so na min chol puya chu ta chuan gai do te boy lokila athang tin kan hena chu na soita company tan chu thabel ani ti tamaya dor ko ta chuan mi tu ta zoi min kalsana min hnem kha tum to lem lo ma se ka thian pakhat tai lo zelo kalin ani chuan ma ngai vena kan college pauti na te po chuan ani chuan min kalpuya kalpok lo tum to lem lo kha ne ya chu pauti na huna chuan hei che khalo tak mai mi padang dang kalpui le mai ang te min en hian ka khale ngal anuam ka ti lo khop mai ma se thutluk na lian tak mai ka siam ta kanau pai chu ka ti tlak chuan ka chak lo don ani chu wangin min husit tu ta zong in min husit na chu tu ka chuakin ka fa chu ka pai tlang don ani tin thutluk na ka siam ta chu chuan mak tak mai chak na thak min pe a kang gre chu thleng chuan kanau chu ka pai ta mi ta chuan min len du khop mai ma se tu na chuan nga ya ka nei ve ta ka bial pa po chu ka fa pian thlengin hmu tu ram talawa abo ta wang mai ni mi patan chuan tlampo san mai chu thil har sa ni lawa ma se mai chetan chuan a thei ve lo a chan chu nau te kan puma oma kan ku ta oma ni kan tlampo san ve thei lo ni ma se ka fa pian nu chuan a mel ka han huwa tun ma kan na zong chu lak bowang mai nom ta kalom maya fa pa mel thatak ka nei wang chuan tuna chuan in chir na ka nei ta lo kanau kha lo det lai da chu tun thleng hian thinlunga in thiam lo na ka nei ka ring chu wang ke ma nga lo che sual pal kan omani poin kan thil ti sual man hi ma chhon nga mangu ti chuan to pa ha chulna om thwen ma se kan tlan che san chuan kan tlan che chu min ron la zui thei ni ti kha i khriangu